chỉ bày đất ule dấu tuyên animation chọn subscribers lẻ viewers tích chung ngã lòng thú gần xây á cắn channel mình được sắp vắng ứng chung ngã cắn lòng em mình kumin sáng hi som hi bangat chung ngã cắn video upload tổ tê hờ min cắn upload lẻ đô na mình lo em sạc lẻ chơi đô nha đắm takin cùng thay là mà cắn hi lẻ chơi đô nha ô bye bye. Vui khát chu churbu rahi mong bing khoa azina mong bing khoa he ala la mai ni asabok si kadang ro zo do tôi in tu la ka nei to bok si lo lui ta han po mai tu ta hi om lo em ni la hetia rot chuan dang ro in ka chaw mai do kho lo chu ala lat mel bok si ka ti to lok lo câu giờ phô tông so lùi cả thang lâu qua bộ lật vắt đón tổ lâu he đang râu bọc con in khol đèn in chi gì ra đi lâu mong ping kho mi pui ho chu an kho bul lui po an hum hal ei lo mon le abal ui vek lom an kho tui tan zu ni ve om sia an trop ru la mai kho that cha tak an ni don hi eng po chu ni se kho la to lawang i han kal le pot meng mia kho thật sẽ tắc chu an ni nge hi an kho kar kong nok mai sa phai phau tu ra sin mo le hey helai hun de hi an hi ma nim zia mai chu a mun hi that te lu nen thlai chi te han thei la hi kal zel pot jok te ang an thật sẽ mấy anh mèo bộ sẽ ta về anh có bùm mèo chiết nghề thật sẽ đâu lệ trong thầy đâu hi chú anh mèo sẽ ta bụi đi hiền mà đi hiền phun đi la đi mấy lo lúng độ có thằng đón được mày cho họ cho lệ phố tăng là con rây ngar boka han chut der chu nuam hle mai kho mi pui ho chu karin ai tak chuan an tai mak mel phia na không nghe kho chu nga i lut thuai teng tụ tây nọ nghe có thể năng veng lai li đâu ạ thằng la trắng hòn còn cuộn dùng đủ point rem trang đâu mấy thái gì đâu xe la khen chỉ li la anh nuông đón xin hiện tại hiện lụt về chuối tèo anh này nung mèo đâu in nó mẹ mi khoa liền theng thầy lâu lút rồi theng thầy tè reng mấy mi khoa cần thar ngay lấy nè khen mình lo tắc cái gì không lâu chu rồi avalo mong về in nuông tắc in đây nè tu pha nghe in email chu ka mu chiang a avabum ro vele
ha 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 chú bu rồi cái gì chú rồi thì mình cũng mấy rồi chú rồi chú ít chào vía wang ni sa bốc xì à ít chôl hal chok nan kha han in ta che avalo mom le zel ve o con in khol lang avatui khép về là chú ra enge iron ti don anh còn tí đó là về còn xin khó thong cái này he còn có cầm mai mũ còn lo còn mẹ đón đi cả con cá nó nục em rồi arem lai lai a khan lo da top ro sam phai về ý tu ra nia có đường cho mẹ có một thầy lâu nè Chul bu ra chu a thlen ina a in nga fel nu chuan a leng chuaka khwa a chuan vela có thể chú ăn nằm thế thì ăn mèo chết có lên tệ luôn nè ăn mèo thở rộng là mày sòng rừng chi nhỉ so pa so tu nge moni le a mel chu avabum ro em ve a mel che ve thot ni so he ta te enge ron ti le mi khuala ni ngai don so bum ro deu ma se thatak khan lo beru mi khul reng na lo tu mình ăn đủ lắm là mày ăn mẹ là con mặc đến tị mẹ bốc kia hệ của hiện miêu thọ ăn hoài lâu nhiều ăn in sọc đàn chú lệ càng có ăn trục lâu là mày con dê thế nào hey con dol bu về đi mò bắt xe về lê mày con dol bu rất lực lầu tọc con này như thế nó có thiếu in khó cái e thì chuột lót mày coi nghe cái e còn sao tả son cái mèo nó chua có lúc tuột chu ra chu a e thata zut sut maya mung ping kho chu an mung apin awangin an eve theilawa makti takin chu ra elai chu an en reng maya lo tlan ru chu ra e amma kulut tuk mi te chu an tlan kho ma chu ra e chu an thlir dau dawa khoing han ele te amak e Bui là hazot sốt mấy mong tiền có hậu chuẩn mặc ăn thì là mày ha e còn là mua xí lo cái khi ăn thoải lất ăn thoải được tặng chứ thầy ô ông mụ nông lé mày ôi cái về chắc cái này ăn mèo thở đậu hết chú
thì khá cắn ở dậy mấy nè Eng ti zia e thei nge ini bi. Nye iek thei dan kha min ril te. cái như chú còn nấu xe lại còn nu lệ ba tên tu thiir lên còn mong ăn về ra có dễ mà tu thum mình khoa tu thum đi thì anh còn du in còn ở thầy tầm mấy lo Chura ka fa mong min ver sak vero. Chura kay po min versak vero. Kei po chura. in pha ta mong ver sak in du chua nak tu ka then ina local ula ka lo ver sak don cheu nia ani thum ni chuan an eve zai to me a Chuan mi pui ho chu an chin dar ta a. đi vào hàn beng cheng ta cái hàn vòng chá tất tèng cha Zi nga chuan mong ping khonu ho chu an fa te shwa yin chura thlen in lam an pana. Ka fa pa hi among I ver tir ve ang. A thiam tak tak don moni le. Chura yomo. local ro Ka fa mong hi min lo ver sak de khongai takin. ka lo ver sa ka nge Chura ka fa pa mong hi min lo ver sak ve te. local ro ka lo ver sa ka nge Fe kan nga ya. Ka fa mong hi min lo ver ma sak te chura. local zero ka lo ver sak ze lang chu hết thì hian tu thiu sain an mong hi kan ver kwa nga pa ze ma kan khung ze langa tu thum tu ka ma ni fa theu in ron la don nia chu mi ma chuan tu main en lo tu rani kan ver ze lang local zero Chura chuan mong ping khonu pang ho chu an mong a ver sak ta hloma. Chura chuan tu pumin naw mong chu a ver saka. Nu ho chu an lom em a. Chu aya te an som luai ya. xóm gì cho xuống cho trụ ăn rồi thị mẹ là mấy còn mẹ ăn này tươi là bọn có tạ son ấy tiếng mẹ bao tươi đó bọn Chura he ta. Chura local ro. Chura e chau ro. cái này cho bọn nghe Ka fa pa chu a cha ang chu mo chura. tủ béo ngay phụ bảo bao có sát tổ lò có vẻ lục bốc ăn thật lo lắm luôn ngay lầu phốt là đủ nó cho đi thùng lúa chuan ăn ở dậy tổ mèo I ei zo vek thei pe chuan a chang ngo tang. ô cắn xia cá vòm lệ đón xe bọn này A tuk thum tu ka chuan mong ping nu ho chu an fa te lam turin an lo kala. An han en chuan an lo thi deuh vek maya. Oi ka rei ka fa pa thi. Ka fa nu thi. Pakhat te hi lo la dam trek oma. Pakhat la dam. Ka fa ni chia ani lo. Ka fa ni lo. Ka fa zo ka lom. Ova zia lâu về ăn thì có đứng lâu xin đề Hei hi ka fa ni.
Ifa ni lo ka fa zo ka lom ti chuan khua ami te chu an thin a urta a mong ping kho ho an thin rim ti a shat ve le chura chu rang takin atlan chua ka atlan cheta a Churan min bum còn pha tê thật khoyang chura kha om churan min ti derani hau iu mang khai iti hlum ve ang u khi atlan chedai me I han u mang u kan man manang an thin rim chu lo om rio me không ni tan cho me te ang he ko ma bok kian tan cheme ang me ro lu le ha la min man reu nge Chura, dingro, chura, lu ding te. Ekai, avat lan chak ve. Hi min ron pa me lo so lai thing tu luang ko rong thu nga hol bi ru la thang eo avat te la ma hian atana ong dang zo tu rom lo la ma hian ti chuan a tu te chu thing tu luang chu an va thleng ve a an be dong hle maya an zon zel dan tur chu an rel khom ta a atlan thui ho lawang mo le He thing tu luang hi chur ni sela chuan he ti hian ka ti tur. yo min kho fu tok nge an thin rim tok zeta ni hi chu chura ni mo Ka kho le ma che hian lo chuak wat ro chura. ka lo chua ke lo kho to su min man don ani ro chuan ani lo le man la ya pi le pu te ral man da langin ka ki wa hian han chel tel ro le chura ki wa chuan an dom ta hlama ta chuan chura chu a han ta la a vai ta vaka ta le ngal nal na lang min man mai heta hian lon watang mi ron man pal lo nge ti chuan chura chu an le a an phak ma in mong le ra lona mi pui ho chu thing bula chuan an khoma an man dan tur an rel le ta a en tin nge kan tia Ka han kho la top mai don mi. ka han lo na nga ka han man don mi lon chuan somira la son ka thok kai de Ka tlan nga le. a thok phei tok nge Ka lo chang. helam hi zo le dayang na le em le nga la so mi mo la son ka thok kai zok teang tong khal ru a thok phei tok Ka nge tlan nga le. ti ro kan chang kim to bogalom iki nan meang u an kit dona an han chek ka an kit thu don ta mo ti a chuan chura chuan ngoi ru ka lo chuk zat tanga ko howin kan ke don ya lo chuk ta che king ki de zu ko chaka lo pa ron chuk don ya kan chek ve photange ti chuan at lu meang at luk nuwa min man don ya ai ya ti chuan chura chu a lo chuka a ho chuan an kit ta a ri nai na tlu ma man ha ro anh ấy là mà lại bị bố để man đào nangin kan hap khe ngai hian dom liam ro la chura nap the nga chuan an dom ta liam a chura chuan voi le khata an nap chu a han hi ta vak maya an tha le ta phiar maya ti chuan atlan chele ta a atan chuak le to ha ro chura chu chak takin atlana a in chui khuta atlu khuta ruma ngong ping pa ho chuan an nang chinga an man ta a nga tinge I tlan chiat ka tlan chiat lo min man do na se
Nga tinge kan mani lau ka sabik na in thin rim hele malo nga tinge kan thin rim ka sabik na isia dreng kha isa rang bom rang taila achunga kan khung don nia nang bom rang ta thiama han ta thuai te bom rang lian tak chu ata tamual mual maya chura na leng tok chu rei lo te a chuan ata zo ta der maya ka ta zo a chur bur kha han khung ro in bom rang ta ve chu le avate si ve en tin nge ko len te lu lo chura le ro trong du su kan va sep meng che e khai in vata phui de ve ong in siam lo de chuan có thô thà thầy lì nè mong bình pa hô rụ in chọc là vắng một lè chur bu ra chu bom rang chu nga chuan ta wang maya leilon hnuai lama lipui chunga an khai tatlat maya qua ha đục đòn về ô mong bình pa hô chúa anh vắt chọc to đầu tặc ê ở mấy chúa nè nakina chuan poi te sung dong hi chu leilona chuan alo kala chu ra chuan alo awa boy à mi hàn phèn tệ ê tụi em miêu chú ê boy à hết ta hi gom bom rang khung à ole pu ron chua don che en tin ma mi ti su ron chua don che nia ko local me khai en tio khata đấy thấy nghe mo ini le min han chua vắt tệ min chua lậu chon có chem tè hian có vịt lùm mấy tụ tre nia chu ra chu a chua ta a chu ra chuan poi te pa chu ati dera amana bom rang chunga chuan a khaya sui chu a sat chata tuya chuan atla hlum ta daya chu ra chu poi te bel phur chu a phura akal tanal nala ati chi la mấy và này nó hian min duy này mong ping ho kholom hi ipan le phot mayang an khomi pui ho hi kan o phi ga nge makan tingo tang chu kwa chu ka theng le ta de mai bom rang chu nga ka khung e min ti ve ya biak bum leila thang bum an nuam ma mai chur bu ra chu khu chunga chuan alut le ta a so churan bel a phur tuk me vamak ngoi ve chura loading te en tin nge bel khai ne ka sai du mai lo ve in suar ro pui si chura khongai takin I bel nei dang kha min lo sil ve te bel kon nei lo va sai po ni la in oi chuang lo va kan oi yo in nei dan min thil ve ro bom rang trong hang ka chua ka tui pui li ya khan ka zuang tha be la lo tam me ti chuan ko ron phur ho ta ni ani mo ti ro I han phur ve ang u nie I han phur veng u mong ping pa ho chu bel phur tur chuan han ho takin an thok chuak ta a ko lo chang ve nge mo kan la chang ve me mang man mo takin kalila nghe kan kal ve le teang bum an nuam ma mai bum lum thok teang heta hian ani nge ang I zuang tho ve tu me u chura
hồi lại hiền mô ô mô như lâu bịa để hòa khang cái rồi chu ra chuan a zui ve a lui pui chu an thleng ta a ti ra chuan lipui a zuang thangam mai anom lova bel kha tai von theo ula bir sum tham ho in tianga in zuang tha thuai don nia an zinga pakhat chu ra chuan anam thla a zuang thawat ro a bel tai vona chuan tui a in bir ta a chu ve le sum tham ho an zuang tha ta supa mong ping pa ho chu tuya an vai chuan an tlahlum ta veka hian hoi la mong ping nu ho biak bum lei la ni me ha chu ra chu ama chau chuan in lama a ho le ta a ina an nu pui te chuan an pasal te an lo ho ve don to em ti an lo zo ta chura enga tinge nangma chawa iron ho ka hril du dan cheu mani le min shil ro in pa te chu bel phu turan hu nem lu tu ka an kol chok pui thei lo wa an cha to nia a thok turin in du le han hu ro alo ni mo chu zong han hua ve vat turani chu mong ping nu ho chuan an pa te bel phu chu chok turin an hua ka an vai in an kala mong ping nu ho chu rwa pui le thlepuin an waya an tumram po thleng thei lovin beidungin an ron ho le ta a chu ra chuan in lama an mei zong alo lei mit veka mei pui alo chep hlua thunga an mei ka lei mit vek sia an mang ang teng ja ha chura imei khonga in min lo pe phal lo dep khat lo chuan ka phal lo chura imei min lo pe ve dep khat lo chuan ka phal lo ui iti zia lo mai ka mei a thi vek al thei lo chan te u mei ne yem Peter te chuan hui vung nu kina chema mei anei thei ta a Peter te in mei anei ivadil ti ang u kal nga lang kapi mei min lo pe ve ka phal lo chuti maya in bek thei ani lo a hloa ka hloa sin in du le hlo ve mai ru oi ka she chur bura in dil du lo chuan mei in nei lo wanga ni mai chura chu ka vadil ve mai ti ang mong ping nu ho chu chura bula chuan anin zui ta chama mong ping nu ho chu an rong kal le don ta chura imei min lo pe ve ha ka hril to cheu kha lo chu angai a thonin na thei lo ni mai te se ti chuan chura mei chu an hlo ta chewa man lai hian chur bura le na haya an oma na hai khi anh te khi loi sawa khi huem
có vẻ bẹt cho cái ô thầy nấu chôm hun lai nia bẹt lô mấy rô nhé mà là đó sáng buổi tới cháu phải về em là nhưng mà tầm em thì mà cái bể lô bu về là ngay anh yêu chú ra anh ấy phải na hayalawa chuan vaki an tam em awangin abute aveng thina nei han nun về sim simila na hayalo munga chuan thinglian tak khi a oma khulai thing chu vakian vatam em về mà lệ kan vom dar vek tiếng mày mày à na haya chuan vaki rual chu avoma thingkung atang chuan o alo chuak ta a Hong lang mo. na haya chuan a hlauta em maya he tu nghe không phụ nu mi thầy kal de tiếng mình ấy palang nghe man hmo tak chuan atlana phung puinu a hlau awang chuan alo aveng ngam to lawa mình tin nghe cái tiếng chú ra hi lâu in thang pui a du ngem leng chú ra hi bung ngai ni kan som chin phot tiếng kan nga long ti chuan na haya chuan chura chu apan ta a chú ra yom mo đâu đó chú ra tun lai bu ten tha en thả đi mẹ còn lại chứ và kêu rùa làm tâm thầy lúc đó cả vé này lâu lek lek thì là nè alo ni mo ke chu kalawa hian sawa anum ve vok lo sin a ha dam thak thin thok mai thìวันนี้หล่อเบ้ว่าcái lúc đó họ thầy khóc mà ani chuan chu ra i khongai thak riau mai nak tu ka tang bu te kanin ven thang don an yang thà rồi là mà in về khen đấy là đi về rồi nó nghe phải thì là kalo munga thing lian pui sovum na vaki an lo chuak chum manga an thok bo vek meang na haya chuan chura chu ati dera lo chu anin thleng thei ta a atu ka chuan chura le na haya chu fe turin an kal le a nó hay lâu chút nhưng tầm mà
อันนี้โอ้ชูรออันนี้พอน่าให้เรามองที่งาจวนวักรัวจูอันทอกเลตสุบมายาคุณถึงคุณเนี่ยว่าน่าให้สวยก็วักอีบ่อันต้มเตะค่อยกันพินดักจุ่มเต๋อหงล่างโมห้องล่างละถ้าไปเต้นห้องล่างละนาวลูลูควายไล่จี ควายละไว้แต่รำรุมละชูระจวนอาจุกวมเลตวักมายาทิ้งกรงชูงาจวนพุ่งปุยนูเลอฟาเตฮีอันโลอมเร่งจุนีอินอันเหล่าเอมาชูระไหมไหมจูโอก็งามตบเหล่าไหมฟาเตอูดิคานเบงเชงเหล่าวินเหล่าอมังเจ้าลุยมงละหมาก็จุกกันโลกังเอพุ่งปุยนูจูเอาอมงำตะละวะลุยมงละมาอัตลานตะได้มายาชูระโปจูทิ้งกรงเอ็นตัวจวนอักละ liền tắc cái này ha anh thiếu tắc chuẩn anh quên về là tiểu ชูระจวนเอ็นกวาเวลตาทิ้งกรงเรียนตักไมฮีอหัว wow không quên luôn pha tên gì mà in trầm bên chân hả mày in ui nó tràn chưa sân đứt châu nè còn măn châu nó cả rệp đứt đòn châu nè lên chân lục ชูระจวนพุ่งปุยนูฟาเตจูอามานาอันจับเบงเชงลุตุกจูอติลุมเวกาข้ามละมาจวนอัชวาระปะจวนอเรบตะเดียลมายานักกีฬาจวนพุ่งปุยนูคาอโลโฮเลียอาฟาเตจูชูรันอโลเรบเจ้าตะเวกเสียอาจับหลวมมา ลุยฉุกตุมบูก็เวลานาก็จะเรียลบังเลาได้เยตุมบูฮุกก็น่าวันเรเปพุ่งปุยนูจวนชูระจูอาฟาเตอเรบสักอวางจวนอลาวแต่เอ็มมายาชูระละจวนพุ่งปุยนูจูมันชามดานอ่างไงตัวเวบุกะจริงก็มาหลังเราเตะเปลี่ยนจวนตีละนี่ลงติดซอกจวนติดตาซอกกันละนี่วักเหี่ยวติจวนชูระจวนข้ามหัวยาปีปูอสุตาเอาไว้หนุนมายาพุ่งปุยนูจวนอมัวเอาไว้เวจากเอ็มมายามาเซชูระลาวบุกสีอาคีเดามายานักกีฬาจวนชูระจูอชุกตาอโหเดราอรูกินทามชูงาจวนอลูดเลยอักลโบตักอันนี้โมตูมานมตะลเวก็ไว้เวเทดา
Chura talo về chur bura talo về avan nuam si em chura talo về Chu ra chuan tham chu hat chu a kewa a bi tharenga phung buinu in rin lo lai tak chuan a sama a tham ta tat maya Cảm ơn ha ha nong phung bùi nu anh gái nghe có phỉ quay lỗ quay về luôn chura min chua ro kawai to lo wang min chua ro I cham na si Chú rồi chú nghe một tỷ lệ cái với em xin Hàn có hòn chê à nấu phòng hoa về nắn chạy lùi hàng chê lê áo bùi có liền làm liêm ô mẹ hàng chê lê chura tlan nang anh em sei pui khwai tu thein ai na tụt thèm nè tha te chu ngai ve bo cái này về bốc chura tlan nang anh em tu tho lo tho thein chút tiền cho cái này về bốc chura tlan nang anh em nha in cho làng seki bu chua kin chú anh em nè anh tiếc thì tụ nghe nè seki bu chua ke alula ma chua kang mo among lama chua kang mo seki bu chua ke itianga bu le sa min sa alo chuak mayang chú a thật mèo viêu mẹ à niang hẳn là rồi lẽ phung buinu chuan chu ra chu ti der atuma alem hi aron la cái bu chua cái alulama chua kang mo among lama chua kang mo cái bu vok ek li ra lo chua ka chu ra chu a thin rim lut tu ka phung buinu chu a khong fok maya phung buinu po chuan a tak chu a peta a cái bu chua cái alulama chua kang mo among lama chua kang mo cái bu chua na haya chuan chura seki bu chuak chu a ot ta hle maya nei sak thei dan a ngai tua ta a chú ra sẽ kịp vụ chuộc số in tin nghe cái này thieng ô bùm đàn tu dùng lệ ngay nè ê cà phê tài alu ka hi ret tuai la akom chaka arbom chi a hal vokila achadon tu ha na hayan chura bum dan tur a ngai tua hu chuan chura bula chuan akala chura nakina po chura ina ka nge an tu chuan isiki bu chuak mol kha chula lan chuak watang che ô lẽ nakin dewa chuan na haya chuan chura luka chu a hnuai lam alo reka chura kom chaka chuan album chia hi a har ta hlua maya chura ina ka nge lo chuak ro chura isiki bu chuak mol kha chura chu asiki bu chuak kengin man hmo takin atlan chuaka alu ka re chu
arab kia ka atuta a atluk pa chuan a sekibu chuak chu na haya kebul loka chuan apaya Chura du lo na an nei na nge. Ô, cái cái bộ chuột kho. chura chuan na haya chu adi le ngam to si lawa achan tarenga a shil hai hle maya anei le dan angai to ve ta a na haya hne na chuan akal ve ta a Na, ý nó có nghe, anh chỉ chuan, ý sẽ cái bộ chuột khá lọ là, lâu là chuột chua yang cho. Ole. na haya ti angzel khan alu ka chu areka arbom chia chu a hal ve ta a Ha ha, ole, tỏ hương con hỏi lụa tiếng, mà sẽ cái bộ chuột này, nó còn tàn chuột mấy không? Na, ý nó có nghe, ý sẽ cái bộ chuột mol kha, còn chuột rồi. na haya chu ron tlan chuakin sekibu chuak aya chi rod lung a ron hum chuaka alu ka a chuan atludera a chi rod lung ten chuan churanga la tak chuan avom ta fok maya Na đủ lậu chua này na nghe. ti chuan chura chu lung nur takin a in lama na a chi rod lung kengin a bai le ta nu maya ni Kan lung sut hi a lian mani hi a chuak mai lawang. Local meru om gì om lo eng po chu ni se rul pui kha kan hmu va tangai man lai hian fashare the tak mai pakhat hi a oma a hming chu rai ra te a ania rai ra te chuan nu shon a shona anu shon chuan ati du da em china rai ra te om mai lo khan na te thok ve ro tha chelu tuk mai kanu kare chame re tram soi hun lo rama thing to la turin vakal te ole kanu kakal ngale kal ne su lan ro ole kanu na shom tin reng hi a tho tira a havin a vafova rai ra te chuan shom ati em a anin po chu nuam ati lava chuti lai chuan korpol ho long lian pui mai hi atanga akal thei ho lo maya an long tang chu akal thei nan mishinga in thoyan tuma tang het le mai ti vak ngai na po om lo e kan ba nuk te la chu rul pui min ruk sak dei sia mi hring manga in thoi mai ngai don ni he Ko la lawang. In thôi nó tur kan zon mai lo chuan nang min lo zui ro le. anin thoi na tur zong chuan rai ra te khwa chu an lo thleng ta a Ko la lawang ka ti reng kha min lo zui zel ro. Arem chang ma sabera kan lu top don ya. Inum mo. ome lo leng ro u enge in du le Kapi long pu te kan ni a. Kan long atang tlat me a. Mi hringa in thôi anga ya. In fa pa hi ral in phal mai lo mi. a phal lo po om lo ma se aman na thu te po nyang chu a Aman lam chu lungai lo la. I chir zat khan ni mai lom. a poisa khau te khada in ngam te chuan in la mai don nya Ani te chuan kha han la te che. Kan lang hal me ang chu. e ole khau shwai ngal dei ro rai ra te chuan shom ati em a plan bo dai adua plan bo na tur a shabok si lova ti chuan korpol ho chuan an mana an shwai ta daya rai
ra te chu korpol ho chuan bu an ven tir thina are trame kapumana e turla ombok sila korpol ho chuan rul pui ba hnukte dol tu chu anu an hufua an chiama rul pui chuan rai ra te bu ven mun chu aron thlenga rai ra te min hum sham ro kalau mai e khai ilien sia ikam nanu bo sai mun tia tin korel rul mai ania en tin nge ke te rul yen ka hum thiang chani min không ai la min hum sham ro ngati nge nga ya yom renga korpol hawin min hufwa min man nan tum ani en ti sia man tum chenge ania an ba nuk te ka ruk saka min hufu lau maya min che ma ka ron tan chani hi min hum sham ro korpolo longtang thoina long kan sunin me shal ani hi ma bak chok chu kan thi me yang chule min tha an tumania min hum dan chu ngai to mai la thi chu kan pum pel theyang lian le lo la chu ti dan te po tura ni ro ve lian le mai la min hum theyang ka itite mai do na lom kan intite ange rul pui chu a intite tawaka bu tlei tia tin a han intite ta a ila lian me kala hum zo lawang che ka han intite le zolange o rul pui chu a han intite le tawaka tuibur don tia tin a han intite ta a ila lian me kala hum zo chung lawang che rul pui chu a han intite le tawaka xiao tia lekin a intite le ta a e hi chuan ka hum zo to ai mang che chumo samka ro hiang ka to ro chengo lo tar mi so a thuk rufel man chau tin korpol ho chu an ron thleng chop chil ve ta ngal maya rai ra te rul pui lo tleng ni lo mu em rul pui ozong amulo ise paniang iom na china ani an nu po tom ni ze ozong love om na nu po to ma sela amu ho lo i hu maniang ahum ozong love tu tiang rul pui lian te chuk te te lul lian en tin nge ka lo hum te yang ani don te ta ke a tiro ikalang kho kan tlai palange han vela rong kal san ro rai ra te chu an piai hlaka an kal san ta a korpol ho kalyam hnu chuan rul pui kha alo chhuaka lian pui na ron om le ta a rai ra te na hum awang chuan alom em a rai ra te kanun na min hum sak ta si a idu tu min di ro ka peyang che a han luak tawaka thi te dar te tangka te a han luak chuak ta rui maya khang kha nei vek ro hetiang zong amu lo koi mo han ang vak te rul pui chu a han ang tawaka adang to pa hian thil tle eng set hi amuta a ilang kil to pa eng set ki ange ni hei hi lom ke pun ka du a ka tlan po pui chu ni ma sela kanun na chan him tu ini awangin igolari mai nyang chu ki ani ka du chu ba hnuk te chu alwak chhuaka rai ra te chuan ala a rul pui chuan a kol tir ta a rul pui chu korpol ho kal lo na lama chuan a tleng bo ta daya rul pui kal bo hnu chuan rai ra te chuan ba hnuk te chu akenga ama saberin longtang chwa theina turin heti hian atia kapu rul pui thu tak te ka ba nuk te ka khua le tui ka chan pui don neu chuan long pu ho long tang zong khu in phet vek ro se chu ve le longtang chu a chhuak thei ta a longpu te chu an lom ta em maya longpu pakhat hian a om pui ta a rai ra te tuna tang chuan kabula iom ve to anga ka fapa ini to ang
ra te chu alo lian deuh dewa langwal nupui nei rual hi aron ni ve ta hiala apu chuan fanu pathum aneya papa anei lo awangin rai ra te chu an duat chewa ni khat chu rai ra te chu do thlenga amutatlat maya apu fanu pakhat chuan mei a han chem dona rai ra te amutlat awangin engma ati theilawa rai ra te thote mei chem ka du ne a kapa hey mei ka chep thei hau lo mai rai ra te do thlenga amutlat mei si a nupui nei ange na ni chu kan nei sak don nia rai ra te tunge nupui tan chuan i du le ba ni to ka reng lel fanu ngat le rai ra te reng lel fanu em ta chu ke ni pu tu hian kan nei phak me u don em ni le ke ni pu tu in phu lo kan nei don em ni tia iti tlat zongin tum zong in tum photang miang atu ka chuan longpu chu renglal fanudil tur chuan akalta a renglal in chu alo ro puin an lo veng uluk em maya enge iron ti don in lel fanu hi lel fanu ming isoi elo sat pung ha ro sipai ho chuan an sat bunga lal in bul luya chuan an pai ta dai maya apu chu alo ho hartak em awang chuan rai ra te chu apu lam turin akalta a renglal in azuk thlen chuan apu mel reng a mutalawa sipai hovin an that tange ani don hi kapu rul puya thu takte ka ba nukte khwale tui ka chan pui don meu chuan kapu thi to nu kha lo nung le ro se apu chu aron nung le tamaya hetiang ani don phot chuan ka kal le molang lal fanu dil tur chuan rai ra te pu akal le ta a lal in veng tu te chuan longpu chu an lo hmuwa enge lo ti don in lel fanu ron ti le ta sat pung ha ro apu alo ho har le tak em awangin rai ra te chu apu lam turin akal le ta a arin ang ngein apu chu an lo that le hi alo ni a rai ra te chuan kapu rul puya thu takte ka ba nukte khwale tui ka chan pui don meu chuan kapu thi to nu kha lo nung le ro se apu chu aron nung le ta a atu ka chuan apu chuan rai ra te ka fapa ka vakal le molang rai ra te pu chuan renglal in tual chu azuk thleng le ta a lal in veng tu te chuan an lo hmu chuan mak an ti hle maya e pa hian du tha te anei ani nge i lu tir mayang alo kal zinga mai atopa chuan rai ra te pu chuan lal chu a hmu thei ta a lokalo e du le pu i fanu hi rai ra te nu pi tan kan dua in du ni chuan in nei theyang amaro chu naktuk ni chua mai ka in hi rang ka chak ve ka siam ni sela akianga nun na tui luang ro se chu in ti thei phot chuan in neyang lal thu soi chu akhir em awangin rai ra te pu chu lungai takin a ho a in a thlen chuan rai ra te chuan kapu rem don em rai ra te kutiang zong kan phurwa la ni love i nei lo meang reng lel chuan naktuk ni chua ma a in rang chaka satur le asira nun na tui luan tir turin min tia chutia kan ti thei chuan man lovin lel fanu chu kan nei thei don ani ani tak chu kamu hal don
rai ra te ala chuan apu thu soi te mai chu enga ma angai lova amuta dai maya rai ra te apu chu jing taka athowa renglal in satur chuan in siama rai ra te chu kai tho atum thina akai tho zo lova amului tlat sia ni ron chuak don tamaya apu chuan rai ra te thote ni ron chuak tak ngel done renglal in chu kan sa zo man lovange karon tho man mo vak po ai mi rai ra te chu muang chang in a tho chuaka pu nen chuan anin zuya lalin bul an thlen chuan rai ra te chuan apu rul pui thu thu takte ka ba nuk te khole tui ka chan pui don meu chuan reng lel in chu rang ka chaka chang sela akianga dunna tui luang bok ro se acham zo rual chuan ni chu aron chuak zui ta ngala renglal in chu rang ka chaka achanga atle suta kianga chuan nun na tui aluang tle ser boka ni in achun chuan atle sut maya renglal chu alom ta ema rai ra te chuan apurul pui le a hote a om pui hloma a hote chu an pi tur chu a tha om emo en turin atir ta a in pi thar tur chu a fel emo chu han fia ta che o ikalangu kan pi thar tur chu iwa chayangu myang min lo zui ru le an pi thar en tur chuan anin zui chuak ta dama renglal in chu an zuk thlenga an chai chan ta a sazu chu bangrela a han tlan lon zunga rapui chung sanga an bur da chu a han to thla thrai maya lal fanu chu athowa a om na nga ya chuan ada thale tamaya zong te chuan tui bur chu an hmuama tap chaka chuan apik puata lal fanu chu poisa om po in a om du lava ti chuan an hole ta dama inan thlen chuan an pu chuan in pi tur chu a tha om emo chu te reng me anu na nem le me a that chu kan nei thua yang chu rai ra te chuan reng lal fanu upazok chu anei ta a nima sila lal fanu chuan wana langwal du zok aneya tumi hne na kaldan mul chu angai to a rai ra te chu ba hnuk te anei wang maya nei du ania aba hnuk te lak sak dan mul angai to thina nima sila rai ra te chu afim khur thiam em awangin alak sak thailok lova voi khat chu an nu pa in luya in bual turin an kala rai ra te chuan a in bual donin aba hnuk te chu lungpui chunga ada a chu vele anu pui chuan ala thuaya wana alon pui tadaya chu vele renglal in vulna zong chu achwai ngal ta veka renglal pa chu a thin rim da em maya achia hlo te chu rai ra te man turin atir ta ngala rai ra te kha heta hian han hruai vat teu renglal pa hne na chuan an hruaya apu enge ni ta heta hi ka ome rai ra te ka chunga enge iti tak tu na china ni som le ni riat chungin ke in hi angaya idin le lo chuan ka that nge yang che apu ka thei top ka lo chuang rai ra te chu amang ang ta hle maya hau te chu ba hnuk te la tur chuan atir ta a thian te u in pi kha va zong ta wala ti chuan ba hnuk te kha in lak sak don nia ni som le ni riat ma in lo let man lo chuan lel pa chuan min that don ani iru thian te u ikal ngal thua yang u kan pu an that me nge an pu ba hnuk te la tur chuan anin zui chuak ta dia a
nakina chuan lui an va thlenga alo lian nu phut maya hel na tur an han zon nial po in hel na tur reng reng an hu zo talawa atopa chuan an hlewa an hleu kai ta hloma an ha hle maya lui ka ma chuan an chola zo ak chu lungpui chunga chuan a fuwunga a ha awangin amu thulup lupa a han bulopa a han dak le ora chutia ada lai chuan wana an pi le angai zong in chai lai hi a han muta hlawa a chian te ne na chuan Vana khi kampi ome ba nuk te po aking ngai Anh tin nghe cắn tiếng lè. zo te chuan khai dia cher alo thiam hlawa khai dia chu an cher ta zung zunga tam deuh mai a han cher khom ta rui maya Ka nang han chong ngai la. Khai dia thi và na khian han bang te le. U te thi ai giống in chậu po soi thei lo ani hi le. zo ak chu van lama chuan a thlok chho ta ngar ngara vana chuan khai dia chu a han bang ta a chu ve le pui le a ho te chu khai dia ta chuan an lon ta dam dama rei lo te a an lon thleng ta maya chutia an lon lai chu an pi chuan alo hmuwa e khai o khu ka pa hnuk te la turin an lo kal ani khu eng tin nge ka ti ta kang o amang ang ta hle maya ati ngai na she lo chuan ba hnuk te chu a hmuwa ma amut thil pui ta ngota Chuyện tiêu chỉ cần pi chuan à bà nục tế là chứ ấm hoang chắc mấy xì à. Em tin nghe một cắn tỷ đôn lề. U tế thì ai chuan nắng rùa. Hẳn lồm ngay lăng in. Chỉ lệ thị cần pi na là khen email hẳn hột la. À giá tỷ chú à ròn hạ chiều ang à. Bà nục tế chú à ròn phụ chua kang à. I lâu chăng vất ang à. Sụt ong à i ròn chua bùi đậy đôn nha. U tế thì ai chuan thì lệ thì cắn tí anh em chú. api na ra chuan a mei morin a han hol ngar ngara api zati chu a ha chiao ta chuai maya tu ve le ba nuk te chu a phu chuaka rang fashanin suzu chuan a lo char thuaya sut onga aron put chuaka an vai chuan anin zui chuak ta dam dama loting in takin an hota a an kalkonga chuan tui alo lian na sa hle maya hel ngai na an si lava dai kai an tum ta a Ka nắng bà nục tế hi keng che. Chút tỷ lâu rồng à hụ đã nghe. Tùy chung ka thủ lain ka chen ten an lo te nau no ram ve ka chak om sia eng tin nge ka tiang Chú mi chung chú chú in sum sa mà nè ang chú. Bố tế thì ai chuan le. Mùi bùi bù ini hi. i chuan chau ak chuan a thlo pui ta a lui lai a thlen chuan a thian te chu an lo sham no nova a ka chuan a thil put chu a thei hil ta a chu ve le a ba nuk te chu a thlau ta dai maya ti ngai na an she ta lo hle maya an vai chuan an han li lu thina an zonga na se taka an zon hnuwa po an mu thei ta chuang lova an be dong chu vào kama an chungui hlom hle a zong te tui hleu ning chu vào kama lungpui chunga chuan a thua amu thula lapa chutia amu thu chu a han budora lilaya sanga chu a han muta a zong te chuan Khu khu sanga puar te mai ka mu e. Khu sanga khuan ba nuk te ka adol ani nge yang. an vai chuan sangha man tur chuan an han li lu le ta a sangha chu an han huala an man ta hlawa sangha pumpui khei tur chu an in van hle maya Nang ka mùi bùi bùa. I muin aril i kayang miang. ka mong itirang mai anak to veo dia U tế thì ai chuan. Hẳn tua lệ sam rau khay. niang in ti ta chuan la châu ak chuan sangha pumpui chu an khei ta a ba nuk te chu alo dol nge ya a khei chuak ta a hu
awangin lungpui chunga chuan an pho ro le ri a chutia an pho lai chuan mu van lai hi alo thloka a sham lo renga an ba hnuk te pho lai chu a ron la daya van chung sang taka a thlo pui ta daya an mang ang le te em maya ti ngai na reng an shele talawa kan pu chu athita ruk nia le chutia an thut ngui lai chuan safenu pa hi an local dun zan maya bia te hi van chung sang a leng mu van lai pa tiết là thầy lâu riêng mấy tế chú thì hết cần cốt là mấy lộn mua văn lai leng lai chu an han ko ka aron ta thata vona asa chu anin sema ramsa ho te chuan apum pui an changa an lom hle maya apum pui khei an han tum le a hay le nang a ka i moi tho le me yang chu cái mùi lết chú anh tổ viêu xin lè u te ti ai chuan i to le sa ma ni ang chu han tlom ai le sa me ro khai chu ak chuan phun nuwa chungin an khei le ta nge a ba nuk te chu ala chuak le ta a pho ro ngam to lovin an kalpui le ta a reng lal pa hun tiam kha aral do na wangin lal in veng tu te chuan rai ra te chu an lo mana tha mai tumin an lo din hwa luai a rai ra te chu chhuat dunga chuan aleta athi to nge don ani he hong nge ka thian te khale chuti lai chuan pui le a ho te chu an lo thlenga mi an tam ma wangin ina chuan an lut ngam lawa entin nge kan ti ta kang ba nok te la chu pe nge ngai sia zuwa nang kan pu chu ba huk te han pe te khai khai mi puen tâm sia min lo rap lu meng a dang zo te han tlom ngai te khai thằng ăn bị lâu mi tên min lâu vật lùm mẹ hàng kan ji ngai hian nang lo chu kan pu nen han chen thean lo nang chu tap lum hak thang ni ni lo entin ma an lo ti lawang che tập lum hak tum om takin han kalla kan pu lo le pheina lai tura tak han da zo la thang anh ấy lệ pu te thì ai chuan thì lệ thì kan te mai anh yang chu ba nuk te chu akenga han lu ta a apu lo le pheina tura tak ba nuk te chu a han da ru ta zal zala rai ra te mang ang let kwal vel chuan ba nuk te chu adel ta a engine modovin asya a han en chuan ba nuk te alo ni renga alom te em a rai ra te chu a thau ta vata ti chuan a ba nuk te chu ala a rul pui thu tak te ka ba nuk te kwa le tui ka chan pui don meu chuan thosi fa vai tha pangin lo leng ro se chu vele thosi chu fa vai chap ang main aleng ta chot maya rai ra te tha tu mangak tu te zong chu an om thei talawa an ho zo ta veka rai ra te chu tui takin amu hiu ta bora khwa aron wara rai ra te chu muang chang in ron tho chuaka ama tha tum tu te chu an lo jinuk nuk to a rai ra te chu ba nuk te nen chuan alo chuaka rai ra te chuan pu rul pui thu tak te ka ba nuk te kwa le tui ka chan pui don meu chuan renglel in khu rang ka chaka lo chang sela akianga nun na tui lo luang ro se renglal in chu asoi ang nge chuan alo om le ta a lalpa chu alom le ta em maya takina chuan rai ra te chuan pu rul pui thu tak te ka ba nuk te kwa le tui ka chan pui don meu chuan vana renglel fanu le atlang wal khi lo ta thlaro se vana tang chuan an ron ta thatanol nola lal in tua la chuan an ron in so hlum ta a mi pui ho chuan mak an ti hle maya an ho zo ta veka renglal pa chuan inupuya lo suale matin ni anaw hi nei le meyang che ani zong au angin asual ve tolowang
rai ra te chuan lal fanu no pangjok chu nei atum ta a ho te chu an pi thar tur chu a fel don emo en turin atir le ta a in Peter tur chu a fel emo chu han fia ta cheu ikalang kan Peter tur chu iwa chayang biang min lo zui ru le an pi thar tur en tur chuan anin zui chuak le ta dam dama lal in an thlen chuan an pi thar chu an va mu a an pi masa ai chuan a hmel thajok fe in an shaloma an han chai chan le ta a zo te chuan tui bur chu a han muam le a tap chaka chuan a pik puat maya chu ve le lal fanu chuan a man loka mai chu chhuata chuan a ta sak ta chiam maya tumin hu deuh chuan sazu chuan chela na bur chu a han tlo tha trai maya lal fanu chuan a man le loka a hmui chu a ta zum sak ta veka ti chuan nung oi lo zetin an ho le ta a inan han thlen chuan rai ra te chuan in Peter tur chu a tha om emo chu Hello, athina che mai. Hey, mùi lẹ mai mu mal po kan nei to lo. Athalo mai. yang mi hi an ru a tha du sepania ti chuan reng lal fanu no pangjok chu anei ta a rai ra te nu pa chu anin kol rei tul tula an lim dun deuh dewa tu dang ma an ngai talawa bui pui chuan haile kapu tu na chuan eng ma boy na itok to em lovang chu kan purul puin he na kan hong le ta nge thian teu in zawa ya chunga kalom tak zetani ba hnuk te hi in purul pui in pele donya rai ra te chuan a ba hnuk te kha a pe a ti chuan ramsa ho te chu anin zui liam ta dia de a man lai hian lian do vale toy sia la te hi an oma u naw an ni a lian do va hi a u pazoka an nu hovin an mei thaya an re thei em a lian do vanu chuan pasal anei san dai maya ka min ente athiam ATM toy sial lo chuk vat ro itla nge itla lum meng lian do vate u naw chu an lungai em maya anu kaldonin lian do va chuan kan lo mero ikalin ke ni entin nge kan lo omang ultramin kan thimeng asin engma thok thei po kan la ni si lova in omin in omanga in chanin in lo thanganga nang ni pani wanga pasal nei lo ka du hlei nem ti chuan a kal san ta a lian do vate u naw chu an chap tamaya kan u te chu i ve meng kan soi ho thei ma na lian do vanu te po chuan lui an lo kan fel to a toy sia la chuan anu chu a han aw tawaka kanu lian do wate u na wan ni chu min lo zui ani mo kanu lo kiu le mai ro lian do inaw ka tu ya khan nam thala nang ma chau khan local mai ro kanaw tan lo chong ka du lo kanu naw hian nu nei lo in kan lo kho sa sok me nge lian do iti dan le inom omin lo om mai te u i ho le me yang kan u naw chok point kan dan chok ve thei em ang ti chuan in lama an ho le ta a toy sia la chu in lama chuan a chap tamaya cha chain engma sot si lova to pa chuan lian da va chuan a ru ati khova noi sia chap to su lungai ma te che jang kho ala bung bu thei alom chung pathian in bok khopin min an rangania ei tur zona tur mi na in lo na kan zon lo le bara lai tur ani ti chuan achangin basha an laya achangin mi ina anil hlo china lian da wa chuan ama ei khop chu khoya po a hlo thei zela ma se toy sia la chu kep ze la ngai sia chu anin hlo na ten an oi si lawa anaw chu a boy pui em maya toy sia la chu engma ti tham alani lawa
lian dawa chau chu alai tu ani maya re thei tak chokopuar ei tur nei lovin an om china Nuôi chiang thì khan in nuôi ngôi rein ong zo na lo om la bal karon thak thi na ma chu chu i lo e ve zel don nia anaw chu lian dawa chuan a khongai em a ei tur a hmu apiang a pe ve zela voi khat chu chutia bal anin rol ruk thin chu toy sia la alo ngam pata dewa a bok sia toy sia la chuan ka u a lian kha han khak ro tunge chu in hnuai a tunge oma lian do inaw ni mo bali he kan ti chen hi inaw lo rol ruk thin wang ani hi nang ni shok phir kan chom pe ozong lo che u chuak man mo ro u an chuak ta a lian dawa chuan shoklo na dang azong zela ni khat chu ei tur an nei ho to lova in hlo na turem chang an bok si lova an vak maya an va na lama chuan mim phang khat ki lian dawa chuan a thar hlau maya alom em a an u naw chuan anin phel ta a voi khat chu lian dawa chu mi bu vengin a in hlo a abu ven pa chuan sai hlum a hruala a sai hluma chuan bu chu a hrual hnan zela ti chuan bu hum ne na hrual sai hlum tam tak a nei ta a lova alo huna fe ko nga chuan lian dawa chuan pipu a sui ta a mi fe kal tur le hong tur lamte an chola pipu a chuan an wai china chutia an wai hlan chuan lian dawa chuan an shei pui le chemte chu alo hmanga chumi bulvel chu lova awat ve china bu tu alo hun chuan bu hum ne na ashwal bel bom asai lum zong chu son tlung panga chuan a per be khat ta veka chung chu a huna chuan an lo trawa a sha hle nge a tin pipu kha ala sui ranga chuta wai apiang te tu thlo chu a mang ho a thau zo ve thei te chin ani ni khat chu an thlo lai an om lai chuan chau a khian rul aron puwa an lo chunga chuan a lo thoka chu lian dawa te u naw chuan an hmuwa an lo aw vaka chau ak chuan a thlau ta a an va chara khwa wang rul a lo nia nga thialin an funa thla ma chuan an da ta a chuta chin chu khwa wang pitar te hian an om lo hlan chuan lian dawa te u naw tan ei tur a lo chum sak diam china an ni u naw chuan angai na reng an shelova mak an ti thei em china ni khat chu an chang ta a an en thla a pitar te hi a lo kala an rong chu a bol le tamel mela ati zo ve le chuan an man ta a nang ma hi ni mo ni tin kan ta na ai tu min lo siam sak thin tu hi en ti zia nge ni le mania chawa kina put rulin au thak kha ka fa ania in lo than chuaka dam takin ka mule a kalom em a tu wangin in tan thil thati ve ka duwa in ei tur ka ron siam sak che u ni hi ani chu ka pi kan bulai han om ve ro in ne na zong ko om thei lawang ama ero chu min ngai changa piang in min ko ula kapi te kha kawangai em ve o han ti ula
nangmah ni champui turin ka local zelang bu seng alo hun ta a lian da wate u naw chu an thla ma an vakala lian da wa chu alung leng viau maya Kapi te kha ka vangai em ve o wawa changin khwa wang Peter te kha alo chhuaka an hne na chuan enge indu le hei bu seng te lo hun ta kan bu te min seng pui la kan ti ani e eng ma riam sei le pan ru te kan nei ve si lova ole ani tak chu naktu ka bu seng puya khwa in mi som ula in bu seng na huna chuan ka lo la manga ti chuan bu chu ni le nga seng tur om mai don ya ama ero chu nang ni u naw chuan min nui hlek suang cheu chu ti lo chu in bu seng tur om lo mai ang akhwa chu bu seng turin an som ta a lian da wate u naw lo ar mai tia lek te chu naw to hmuam chung point kan seng zo lok mai ang chu khwa wang Peter te kha an hma a chuan alo lama alo su hliau hliau renga chu ti chung zong chuan an seng zo thei talawa nu naw chu hmuam te chuan an chak zel zul tamaya nakina chuan ni chu alo thlang her ta boya khwa chu alo tlai lam ta a api te rau hi wai sia la chuan a han nui te chiama chu vele khwa wang Peter te chu abo ta dai ani lian da wate u naw chuan an kum khat ei don lai bu an nei ve ta a an la re thei hle chungin wa nei na eng emo an tok shet shet ran ta ani lum khat chu an khwa te ram chuak hi lian da wate u naw chuan an zui ve a an kalkonga chuan saphai lian zet mai hi alawin khama thing tuluang emoti in an kan zela anung bera toy sia la chuan aron kan ve a che shut thia na sha akal san ve le maya kan thing tu luang kan khan mit ania che po a che shut asin oi lo tu sei reng su ngoi me ro nakin de wa chuan ram chua khau chu an zola an chu khoma toy sia la chuan athil mu kha mak ati dewa asoi le tamaya echina kan thing tu luang kan khan mit ania do tani chu khoya thing tu luang mai mit va nei su ya wang ani ro chu mit anei ngei alom chet po a che thei asin kal wang ani teu lo e mai nang ni u nau khan eng thu moi lo soya salai thing tu luang khan mit anei a ala a e ma sha tiam sa bro eng mani lawang i vai nang khai saphai ni chuan i than ha lang asa i chan ha lang u ani lo le ruai sia la hi kan vel rep don ya amun an va thlem chuan alo la om renga ti chuan an thata an chan ta ngala lian da warin ang nge in asa tha chu an ni u naw chu an pe phal ve lawa apum pui le a real board chu an pe a kha in chan to ko ni kha luimong lama tlan tharo u kan ha ro asa tha an pek phal lo awang chuan lian da wa chu alung nur khop maya achap tamaya toy sia la ero chuan an sa chan te chu asa chelai ani ti a she thiam ve lawa chop te su chu engamoni ka zai ret ania dar ani ome hoy dar ma ka ta vom su ya wang ve kan ni he toy sia la chuan azai nguta atopa azai chet ta hol maya chunga chuan thi le dar hlir alo om tak taka ti chuan an thian te hmu le kha an hlau ve ta thunga luimong le zwal chu an pan pui ta sau sawa an sapai tha kha khuchak sum dong mi ho satak mai singa ya dol tu alo ni a ti chuan lian da wate u naw chuan thi le dar an nga ta em maya in lama an hona an thugruta a dar chu zana arukin an tum china
hoi khat chu khodangalal ro pui tak lersia le a hote chu lian do vate khwa anjina anlal ber lersia chuan khwa an thlen don chuan min rete reng emo kang thain min vovol vek ro kang thain na in vovol vek maya pharang mai hian aposhwa a chuti chung chuan khwa an lut ta a lian do vate khwa mi te chuan lersia thlen chu an chak chawa ma se tu man an thasi lawa lersia anima na tin a hote jok chu nang kai na lo theng ro nang cái ina lâu thang về thong rõ an kai dar zo ta veka an lal ber chu a chuang ta reng maya laya chuan toy sia la chu a han hoi chhuaka Ka u salai so mi khwal mai lum ai thurang mai thing na tur anei ve lo nianga Ani chu a na roi ve ta che kan nei ang hi ai ve se kan in ho don ya toy sia la chu mi khwal shwai ho tur chuan akal ve ngala Apu kan ina lo khang ro ei tur ang ma kan nei lo na a kan mai lum tar ron ai ve ro khai ole avalom om vele ei tur zong lungai su ke man ka nei e in chung an thlen chuan lian da vate u nau chuan an nei ang chu an ei pui ve ta a chuan lersia chuan zu hi in teu khai lian da vate u nau chu a han in tira a thlum tui em maya toy sia la pui chu angoi vunga awa khum em ler sia kom char zu an ti po eti lo liam hian a khum bi grawang ke ma hi lersia chukani hi ona son va chuakla lersia kan thlenge vatiro lian da vachuan a fiam thu emo atia toy sia la chu atan chuak ngala ler sia kan khinge nakina chuan mi te an lo kala lersia bula chuan ho kai na lo theng ro ar ka talang che he mi te zong an mi the ma ei tur po an nei lo hi cái na zog le vok ka talang cha an som huai maya lersia chuan tu ma ko na chu a zom du to lawa ti chuan zanria chuan lersia bu fun le sa fun te chu an eya atuk thenga an ei tur chu alo neya lersia chu an han ei chu toy sia la chuan tui ti khopa abara piang hian awan tui telul em awan te po pitor tia lekin ani ka mu ni tu ka chuan lersia chu a hodon ta a lian da vate u nau ne na chuan in chunga kalo me a ka khuwa a lo kalula sial ka pui chuang cheu ti chuan lian da vate u nau chuan lersia chu an zui hota a ina chuan an thleng ve ta thunga ei tur tha tak le tui tak a ei tira nuam an ti em maya lian da vate u nau chu an ho alo hun don ta a lian da va chu lersia kom chak mei tha ina chuan a han lenga kapi hey lersia hian sial ka pui chu ang cheu atia a sial jiwa eng khunge mo thaber don le e tai te min ron na chang isha chu I fing hle maya tu man lersia se chi thaber an shelo wasin a sheber kaniang min ron fu hle mai se palian pui le se pui lian pui te a huanga an om khopanga chung chu hling du hlek lola a nung bera kel patia lek fawai zinga chilula a lo tho taranga chu hlingang cheu chu a se chi thaber thakipa no nei thei chu ani ole kapi kalon lu to ke chuan lian da va chuan a hre tara na an ho don tu ka chuan lersia chuan lian da va hne na khu ka se huang chunga se omjinga mi khu in du ber zukling ro le lian da va chuan shui ala a se kong ka a chuan a lo changa toy sia la chu ava khal chwa tira se palian pui te chu toy sia la chuan adu khopa kha lo ling ro kha tak kha lo ling ro kalin thel
ka nin thal lian do chuan a chua zela a hling fu du hlek lo mai anu nung bera chuan a pachal lian deuh mai ala oma hei hi chu lo hling ngei to ro adang om to hlek lo nia a khal chuak ta a wang kong ka a nei deuh vela chuan hling ro hling ta che akai ka nin thal poi lutuk lian do chuan a chua zela a hling fu du hlek lawa wai sia la chu a chap ta a chu iswal e mai hling fu du lo zela adang po om to si lo tôi xiang lungai mà ta che cái ni u na phu tok zong khang lai pha vai ka han chin la alo om le mai ta veang wai sia la chuan dei sei to lo chung hian a han chi la kel pui tiat lek se pui chu alo la oma alo tho tara chu lian do chuan a hling ta a wai sia la chu alung oi lo em maya zong alien tra hling du lawa a che ber kher hlinga cái ni zong mi che kan ni he alien pui ta chu kan phu le lem hi kan phu tok lek ani hi i chuan an kaya an kalta a ler sia chuan ha ka se chi thaber in la ta ani a pathianin malla som don che unia lian do fin zia chu mak atia a en zui vong maya an kal liam ta a ler sia se chi tha an lak chu an khwa a po an kai lut lova tu ma mu lovin ram hnuai si zau taka an da a an hung tata tu man sial an nei ti po an shelova chuan lian do vate u naw chu arukin an hausa ta hle maya chi le dar te sial te tam tak an neya ma se tu man an hausak zia an shelova ni khwa alo reya lian do chu alo tlangwal ve ta a an hausak dan chu an lal fanu wai chongi chuan arukin alo shevek maya chu wang chuan lian do chu angai zong ta em a asala nei adu viau maya wai chongi chu a mel a thahle a anu le apa po in an chuang hle a an lal pa chuan ko fanu tuai chong hi a pasal du ber kan kho tlangwal zinga mi ka than tir don ani tlangwal zong tlanga kal vek tu allo ho lam chu ko chua a pasal tu a du ber alo kok anga puan ri na lo pe ang chuan tlangwal zong chu kaltur atina lama an kal veka lian da vate u naw po chuan mi samien ti puara po ikal ve mai meang mia lai lama chuan anu le pa te nen kot chwa chuan tuai chongi chu an lo oma an kho upa te po an om khup poka langwal ho chu an lo ho zunga tuai chongi chu kong sira chuan alo ding renga an kho mi chafa te le langwal mel chapui te chu an lo kal zung maya ma se tuai chongi chuan tu ma alo uk sak lek lo maya to pa chuan anung bera lian do vate u naw chu an lo kal ve na a tuai chongi chuan lian do va chu alo ko ka hei hi ka pasal to du ber chu ani apuan rin ken chu apeta a tuai chongi pa chu athin ur ta em a anga khomi thofa te le tlangwal dang hei zo zai zinga ka khomi chaber kher le ra thei ber mo I thlam chu tuai chong I ham thanowange lalpa thin rim chuan tuai chongi ko na kut zung chal chu atan sakta a tuai chongi chu apa te in lama ho angam talawa lian do vanen chuan anin zui ho ta a anin nei ta khala nakina chuan tuai chongi pa chuan afanuman atan lian do vanena sial ka se huang sudar khople thi uthuam ban waitiak zo nin pe turani ole lalpa kanin pengai donia lian do vate u naw chuan tuai chongi man chu an tek alo tul ta a ma se an thi nei zong thil lo vek ani sia thil na tur la po an nei lova tuai chongi chuan anu hne na latui a han di la anu latui min lo peta che anu chuan latui pakhat alo pe a ma se chu chuan adai teu si lova ni tin hian adil zia maya nu chuan nga nge moi man zo zo zai le kanu an puan alo chena se e ma lo mo le
anu chuan a ring hel ta dewa ava bi ruta a tuai chungi chuan lian da vate u naw puan chhia ozong alo thui lova thi alo thil alo ni zoka a thil sa chu tam tak khi alo in bang hung to maya la thil le tur chu thangra avum chun hian alo om boka chuda chin chu tuai chungi nu chu alom ril ruta viau maya tuai chungin la tui avadi le te chuan ui lo takin alo pe a an thi thil chu tamto ka an shat ve le tuai chungi pa hne na an kalpui ta a an chuam ba na chuan an banga an nung bera chuan chipui shui fual del dol hi lian do va chuan a han bang le nok maya awai tliak ta a tok an ti ta a sial pek le tur anita a an khut langwal fel deuh deuh te chu tuai sialan a shwaya ram hnuaya an se huanga mi chu an zuk khal chuak ta dum dum maya tuai chungi pa se huanga chuan an khal luta an nung ber tila chuan tuai sialan sai ro kherin a han per pop maya chu chuan a phin buaya tuai chungi pa se huang chu a sudhar ta vek maya ti chuan lian do va chuan tuai chungi man chu atlak ta a lian do vale tuai chungi chu anin du em a lim tak le lom takin an om dun zela kum thum anin nei nu chuan fa pachatak ashinga an lom em a ti chuan khuang choi an tum ta a an laina zong zong la takami te po an cha khom veka lian do vanu po kha an cha ve a an khuang choi na tur chu lim takin an bua sai mup maya a khomi pui chu an hlim em a an ti pui ni lian da vate chung khuang chunga an chuan ni chu alo thlenga mi zong zong in ruai an che huma laya chuan lian da vate chung chu khuang hlang chunga chuan an chuanga mi te chuan an zona an war pui em a an se vu maya tuai chungi chuan chi te avor ura anin chu huaya akut zung chal apa tan bul sakha avilika apa hne na chuan ente kapa ka kut zung chang mi tan sak hi alek val maya apa chu ashil hain azak deuh hle maya nakina chuan lian do va chuan an komtar banglai chunga papui chunga saru kol Dahkhawm an re thei lai mi pe khom kha avala chhuaka mualaya chuan a chung ta ruya hey kan re thei laya insa min hle khom kha ani hi mi te chu an zaka an ho zota a tin anu an cha kha khwang choi chiak nu ni thum ni in alo thleng ve chawa lian do vate in chu lal in ang maya sei pui hi alo ni to a chia hlo te la anga hle maya anu kha alut zaka kai che na ading renga chia hlo te chuan kapi lo lut ro ani chuan lian do vate u naw e tan ti in lai king rep te vai mim pulung te le balte aphur ve u ma chung te chu a phor zaka chia lo ho chuan an phor saka an da cha a ni rei lo te chau achama a ho le don ta a an khuang choina se sarep te chu an phur tir cheu maya tin ama thil ron phur te kha an phur tir le veka ya sare phi hon cheu donya keini zongin ithil lo ken kha kan ei du lowe nang man hon le jok ro ti chuan lian do vanu chu a ho ta a kot chua avathenga ale hoya adinga a in ngai to a o lian do wate u naw heti taka an lo ro pui tak mai chu kain chirin ka va zak tak em azak lu tuk chu aril ru amit sula atlu topa athi chu ani tareng maya lian do vate u naw ero chu hlim le lom takin fanaw mal tluan choin an om zel ani ti chuan an ri thei em laya lian do van anaw tuai siala atong thamwan na tuai sial lungai ma ta che jang khwa alabung bu thei ania ati te chung pathianin bok khupin min en rengalom ati te chu atak takin alo thleng ta ani Ma
lai hian chem ta ro ta hi a oma awa bil nga la la to he kan sa chen ta ha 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 ta hua mai ni a chem chu a bil tak em awang chuan luite a kalin ata ta rot rota a chem ta rot rot pa chuan a til te chu a lo phe hlep hlepa kai quang pakhat hian a lo hmu a en renga mak a tilut tuka Enge hi a te leo mai a han en chiang kai quang chu a kal hnaya a ve ta theu thewa awa hiam ta khep khep a hoa ta hi alum sia kan lui ta hi hum halin evang tiang lim thawa na kai quang chuan chem ta ro ta til te a chuan a lo chep hloka na a tilut tuka a zuang tor tora ana ti box si thin rim box si chuan a bula ro pui chu a chok ta hnok maya kha zam na ro pui a chok ta ka chuan a le ra kha chu a thok ta nol na la ram ar ta keu keu ngu ma tak chuan a deng chu do ta ram ar chuan na ati em maya a zuang tor tora na ti box si thin rim box si chuan a pia atai wang bu chu a hu fu a thai dar ta waka tai wang te chu ron tlan chuakin an thin rim hle an bula sanghal chu an se ta chiama sanghal na tilutuk chu atal ta waka a lek topa na tilutuk chu a thau le atal le waka a thin rim lutuk chuan a bula chang el te chu atai thlupeng phunga change la chuan bak chu a lo oma ma se amud na chu a chiat tak awangin a thlok ta daya a thlok kwala a to pa sai hna ra hmuwa pu ke moti in a thlok lut ta sai ze ti lutuk chu atal ta vona a thin rim box si plan kwal ve chu khu chu nga tlan luta so sai lo tlan lo om lu tu alian si hey saya hey saya hey lama lo kal su kai ni su do na nia do na chuan kong ayin lo tlan lo sam ro saya Peter te in chu achil cheta veka chu Peter chu a thin rim ma a chap ta keu boka sut cha tu dang tam nen ke in kher sut le o amai mai chuana tui khur na ra ka han e cheu tiang Peter te thin rim chu tui khur na ra e tur chuan akal tanal nala cái ta nghe mày ra cái edo ne anh e cheu tiang na ra chuan e ta chewa tui khur na ra Peter te ek awang chuan an khwa chu an buai ta hle maya an thin rim box si chu an kal khom ta
Peter te omna lama chuan kalin an hawa. Khoi kapi lo chuk te enge tinge tui khur na rai ek iti bol ho vekalom Oi ya avana re ve nalutuk pantar ta ni hiya enga nge sain ka in na chil chia te eto lo ram ro khachung awi rumania ani chuan sai swal khawa haw ro o lo ni mo Mi te chu sai nge na chuan rang takin an kala. enge tinge saya Peter te ini chil chetak mai le Nge kan tara bak alu ve. o lo ni mo Bak nge na chuan an kal le ta a. baka enge tinge sai na rai tho lu ta mai Sanghal vang vek kha lom kha sanghal khan kariana chang el kung anor tua kamuti lai min ki har ani kha o lo ni mo Ti chuan sanghal nge na chuan kalin anin zui le ta chama. nga nge hala chang el chui tai thu reng a Kakapa Taiwan na seri kha ana masin. o lo ni mo tai wang ho chu kan zo tang e An kal le ta a. enge tinge tai wang sanghal kapa I se tau mai na ti via wasin o lo ni mo ram ar chu kan be chin e enge tinge ram ar tai wang bui thai chia ba hau khep ro min ti ania Sai lo mấy cái con mấy la khu mình công u mặc đất mấy non đen đất về nị khó lo ni mo khoi ange kho chu các cái biết lo mi đang đến tu ra xuống lại tu anh yang Kha chu an bul lo ka chuan alo let del maya. enge tinge te ram ar ngu ma thok chu ni lo chak reng ni o Prem ta do da fan ka zam na ro pui sa thu ni kha ka zam tra le lai ron chok thu vei mot ni kha o lo ni mo kan chen ta do do wang ve ka lo ni don chu a chen ta do le ha tinge ni kho zam na ro pui lo sa thu Enga nge kai koin ka til te a che te o lo ni mo Ui kha nom su a chep ve pa lang châu a chep na lu tu kan ya hey heta hiya ome le kamane enge tinge tai kuang chen ta do te til te a I che sak Tutia anin pu kwal zel ta ka chuan kai kwang chuan soi tur a she talawa. do te til te a chu ni lo che re ni en tia ti nge Kai kwang chu me ya an ro ta a soi ang nge mai chuan alo sen ta vid ve ta no pang te chuan an lom te em a. Tia mình chạc lệ ka dang dim de mang tu ya thak leng o
tuya chuan an thak le a soi ang ngei chuan adang le tabin bema tuya an thak ve le chuan nu le pa te wang kwa chu nuam sin ko atia aleu ta zek zek maya apu ka chuan alu le ta dai maya avazak thelo yo mi te chuan na thial kwangin an hol ta shepa a mui te chu an hol ner rek boka a thi tak tak ma in na thial kwang chu an chia alo a ichi chwa tu te an pui tling ma in ithi zelang atia